Tualchher pistol hi pahnih lai neiin a lo chelek viau tawh thin a niang veng mipuite sawi danah dar riat leh riat leh chanve inkar velah a inkap palh e tiin thu kan dawn dan chu a ni a, khulaiah hun tha takin lawmkim kan lo ti a, ani chuan min kal pel a, hmai zangthal he haw hian ah. Enge pawr tak mai hian a rawn ti a, mi hi a. Kan ni rawh se! Tualthattu Lallawmkima hi. Thlirtute chibai vek ule vawiin hi March ni 24 2026 a ni. Kan awmna lai hmun hi Aizawl District Court tualah te kan awm a. Hei tunah hianin eh mipui kan hmu a, court tualah an pungkhawm a ni tih ang hianin lehkha an keng a, an tar nasa a. Kan hnung hun kal ta 2024 kumah daih tawh khanin Ailawng khuaah vanduai thlak tak maiin tual thihna a thleng a. Chumi chungchangah chuan vawiinah hian an pungkhawm leh a ni. Hun rei tawh kan lo ti mai thei a, he an punkhawm chhan hi nakinah chiang zawk te pawn kan la hria ang a, an chhungte kan la kawm ang a, engvangin nge hun kal tawh daih si hetianga kumina 2026 a an thar thawh leh te pawh kan ti mai thei. Amaherawhchu Kan sawi tak ang khan chiang zawkin kan la sawi dawn a ni. Rokima hian rorelna dik ngei rawh se tih te a ni a. Tualthatu Lalawmkima bail order hi cancel ni rawh se tih te a ni. Vawiinah hianin tualthattu a ngaih Lawmkima hi bail a nih hmel a, vawiinah court dawn a ni. Hetia a lan dan chuan chung chu a ni a. Hun rei tawh deuh hlek ni mah sela sawi ang khanin an rilru a na thar a ni. An rilru nat tharna chhan pawh kinah kan zawt dawn kan tih kha kan la kawm ang a, an chhungte kan la kawm dawn a ni. Chutiang chuan vawiinah hian hun hman tum a ni a, police duty te pawh an awm a, amaherawhchu a chhungah hianin mipui a nawlpui chu an lut lo a, mahse a chhungah court chhungah chuanin Thuhretute an rorel lai hretu mi pahnih khat erawh chu an lut a ni. Chutiang chu vawiinah hun an hman a ni a, helamah hianin an kal bawk a, Ailawng atangin MHP hruaitute an lo kal bawk a. Tunah hian ka bulah hian Pu RL Rochhunga a awm a, ani hi Vanduaina tawk ta Pu Rokima unaupa a ni tiraw? Aw, upa ber. Aw, an upa ber a ni. Chuan ani hnen atang hian thu chiang zawk vawiin a helai court tuala kan punkhawmna chhan te eh kan hre thei tura kan han ngai a ni. Eh ka pu hmasa in chibai le. Ah chibai le. Hei vawiinah court tualah tiang hian ah chhungkhat leina te leh ah midang te pawhin ka hria hei in lo pungkhawm a ni a. Hei hi eng nge a chhan leh avang te engtik hun laia in unaupa ina vanduaina tawk a nih te hei hi min hrilh fiah thei em? Umm lawmawm e kan nau chanchin sawi lanna hun rem chak tak min han siam a lawmthu kan sawi hmasa a tichuan eh vawiin kan punkhawmna chhan hi kan nau Lalrokima Ailawng chu kum 2024 August ni 28 zana Lawmkima Ailawng ami ina a kah avanga vawiin niah hian hetianga pungkhawm hi kan ni e. Umm a ni sani leh 24 August ni 28 tiraw a ni a khatah khanin tun thleng thleng hianin la convict a nih loh chhan te leh vawiin thlenga tianga central jail atanga rawn chho a ni lo niin kan hria tunah hianin eng nge amah hi pawn lam atanga rawn court niin kan hria heng te a nih theih dan te hi eng nge ih kan hre chiang chak deuh hlek a nangni in hriat chian zawk takin. Aw hei hi zawhna pawimawh tak pawh a ni a ni e court chhung atanga jail atanga rawn court a ni lo va tin eh kan nau hi Mamit district hnuaia awm a ni a tin eh kei hian F_I_R hi Aizawl district eh Kulikawn Police Out Post ah FIR ka lo submit a, anni hian zero in eh min lo registration min lo tih sak a, chuti ang chuan Mamit lamah thawn a Phaileng Post hnuaia. kal leh zel tur a nih avangin khang han tih hun chhungah khan eh rorelna danah hian khalai court thu leh hla a han transfer kual chhungah khan ah bel theihna dan kha a lo awm a, chumi chu ni sawmkaw chhungin charge sheet an thehluh hman loh avang khan chulai hun nang fuh chuan eh tunah hian an bel a, chutiang chuan zalen taka han ngaih thei tur hian a pawn lam atangin a rawn court a ni. A nih chu, a nih leh 20 24 kum tawp lampang thil thleng a ni a, a hmain hetiangin a court hun te in hre ve thoin kan ring a, tun lo pawh hi a court tawh thoin kan ring a, tiang a han pun khawm emaw chhungkua in han in hawr khawm em pawh hi in nei tawh em? La nei lo, tun hi kan vawi khatna a ni a, kan police leh kan sorkar lam ten hma chak takin an lak avanga boruak sosanga khatiang anga thil han tih kha tha bera kan hriat rih loh avangin chutiang chuan helai tualah hian boruak sosang zawk siam lova dikna kan chang thei tho a kan hriat avangin kan sorkar hotute zarah Chumi beisei chuan boruak sosang a thlen lohna turin kan inkhap dai hram hram zawk a, chutiang chuan vawiinni hi kan thleng ta zawk a ni. Umm a nih chu. A ni vanduaina lo tawk khan nangni Aizawl bung kawn vengah in nih ta tawrawh in awmna tichuan Ailawngah vanduaina lo thleng a ni a. Khami zana inhriat dan in unaupa chunga vanduaina lo thleng inhriat dan te leh a hnu zela a boral nghal mai lo ni te khan kan han hria a, khang chungchang te kha min hrilhfiah thei em? Ne, helai atanga kan lo hriat dan chuan ah zan dar riat leh riat leh chanve inkar velah a inkap palh e tiin eh thu kan dawn dan chu a ni a, khulaiah hun rei tak ah kan unau ka chhang chiah pawh a awm a tin kan kan naute dang pawh an tam a, chung chu a tuamah hrilh lo hian hun hmangin an theih ang angin eh a thi leh khatiang ang zawng zawng pawh bawi sawma anmahni in lo tifaiin chutiang chuan hun rei tak khulaiah an lo enkawl a, tichuan Reiekah tlai tawh tak zan dar 12ah an thlen phei pui a, chumi lo let phei leh chuan han mak pa ka chhang chiah pasal hian phone a, anin kan nau chu a rawn phone leh a, tichuan anin min rawn phone a, in khat a khawsa kan ni lo a kan naute nen hian chutia min rawn hrilh chu dar hnih velah khilai bungkawn a ni hi kawng an deuh mai a awm a ni a, chutah chuan lo nghakin hun kan lo hmang a, dar hnih damdawiin kan thlen chuan dar li a ni. An rawn kalna kawng lakah tlawng an lo thlenin kan nau hian eng nge tuna dinhmun a chanchin biak theiin a awm em, engtin nge a dinhmun a zuk ti a, aw biak thei e, a tha a ngaihtuah awm loh, amaherawh chu tunah rih chuan a mutui rih tiin an rawn hrilh a, ngaihtha takin keini pawn a hmunpui lam rawn pan na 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 chu tiin kan lo chang a, tichuan an lo thleng chu a engmah ni khaw hre lo pang vawt takin an rawn phur chho a, blanket in an rawn tuam a, tichuan civil damdawi in hi eh kan pan pui ta nghal a ni, chu chu zing darli dawn velin civil hospital hi kan thleng phei. Aw a ni chu a ni leh vanduaina lo thlen danah khanin Enge kan lo hriat dan hi inkap ning kan hria a, ih engin nge enge ulh bun te silai hrang hrang te a awm a, eng angin nge inkah te kha ih in hria em? Ah hei hi ne a bul thum deuh hlek ah kan sawi ang a, hei nupui a nei a, a nupui hi damdawi inah a awm a, tichuan a nupui hi a thi a, A pa Bethlehem a mi in a nupui ruang hi a hlawm a, tichuan kan nau te pahnih James-a te, Thangthuia te leh kan nau Rokima te chuan kan nau Rokima ngei pawhin puan kengin han tuamin amah a kal tur an khawngaih a, an han zui a. Chuti ang chuan an lo haw thla pawh an va leng phei kha ani hian a khawharna te riahpui turin A lo sawm ni awm tak a ni. Eh, tuna pawi khawihtu lawm kim a chuan maw? Aw, tichuan kan nau hi nupui nei tawh, amarawh chu inthen, an inthen leh a, fa erawh an nei lo va. Chuti ang ve tho a nih avang chuan a ni tlawm ngaiin tiin Chutia khawhara chu an riahpui kha heti ang hian a chungah rawng takin a kap ta mai a ni. Umm umm a nih chu a khawi lai nge kah hrim hrim? A chal dar takah a ni. Aw e a nih chuanin in ngaihthat loh kha an hlau a ni maw tiraw chutianga tlawng vel a rawn thlen pawha a muhil an lo tih danah chuan. Aw a mutui tunah chuan a biak theih rih lo ve. Tih kha kan nau an rawn hrilh dan zel kha a la ni a, an la zep hle a ni. Tichuanin thu dawn danah khanin amah inkap a ni tih khan in hre hmasa ber tiraw? Aw. Khatah khan eng nge a hnuah tun hnuah chuan hei lawmkim a kah tih khan kan hre ta a. Thalai rinhlelhna nangmahni ah lo kal chho nge khu lampang atangin hretun awm nge ni ka ni tih hretun awm nge khalai vel inhriat chho danah kha. Aw, a lawmawm e. Ni e, a, kan thudawnna hmasa a amah a inti palh e, an han tih ah kha chuan kan lo ring nghet mai a, a va pawi em tiin u leh naute chu a dam chhuah leh theihna tur khan kan lo inbuatsaih kha ni mai a, amaherawh chu khatiang ang a zing lam kawl a lo en hnuah khan khuti lam ailawng lam kan chhungten a amah a kah a ni lo ve. I FIR te theh lut ngei ngei ang che u min rawn ti a tichuan i Kulikawn outpost ah FIR hi kan submit ta a ni. A ni leh amah hi a inpuang tawh hrim hrim em Lawmkima hi? A inpuang tawh e. A ni tak kha ka hre chiah lo va Pathianni zing lam a ni a kan case aio Kulikawn ami Pu Zeria khan min rawn phone a, hei ih kan dawp chhuak tawh a, zing dar thumah a inpuang a, a kah a ni a, a kahna pistol pawh Thosilen chungah ka vawrh kai e a ti a, thuhaw lam leh kal lam lo leng phei ula ih ka lo hrilhfiah ang cheu kan lo titi ho dawn nia a ti a, kan unaupa Roger Samuela nen. Kan phei a, tichuan kan case aio pawh khan chutianga an dawp chhuah dan leh thosilen chunga pistol an hmuh dan te kha min hrilh a ni. E, e, pistol chu lo la awm reng tihna a ni maw? Aw, awm reng. E, a ni chu e, a ni chuan kut zia tang vel te pawh chuan chiang thei tur a ngai ila tiraw? Aw. Khulai atang khanin Ailawng lampang atang khan phone call te kha indawng a, khalai FIR theih luh dan tur chungchang vel leh khulai amah lawm kima in chungchang velah te khan eng eng emaw kha a awm ni bawk khan kan hria a, kha kha khawngaihin min hrilh leh thei em? Aw ni e, amah a inkah a nih an rin loh avangin FIR in theh luh dawn chuan helai an inhmun lo ram hi duh duh a, zalen taka kal theih lovin khawtlang hruaitute leh veng chhung mipui ten kal a tha e, FIR in theh lut dawn em, theh lut ngei ngei rawh u min ti a, chutiang ang chuan keini ah pawh rinhlelhna lian tak nei chhovin chutiang chuan FIR hi kan theh lut a ni. Aw aw a ni chu Ailawng khawpui khaw mipui te pawhin a rinhlelhna a lo neih vang a ni maw amah inkap kha An lo inring an lo ring bik lo tihna a ni maw? Aw, amah hian a hun hma lamah te tualchher pistol hi pahnih lai neiin a lo chelek viau tawh thin a niang veng mipuite sawi danah. E e e, a lawmkima chuan maw? Aw. A nih tak chu a. An lo hlauthawm hma tawh a ni maw tura hma pawhin a nih tak chu. Tichuan hei vawiinah hun a la kual deuh hlek tawh a, a hmain in lungawi lutuk chuang lo a, unaupa te han thi, chhungte han thi chu. Hetiang hianin huaihawt han punkhawm huaihawt in nei lo a, amaherawhchu tun hnaiah lungawi lohna lehzual in nei ni ten kan hria a, chu mai bakah an chhungte hianin emaw ngaih amah te pawn ngaihdam dilna te a rawn nei tawh hrim hrim em? Hei hi ngaihdam vawikhat mah a mi bulah maw ngaihdam dil kan duh a ni han tih ang thawm pawh hi kan la dawng lo va ngaihdam dil chu sawi loh e midang kan chhungkhat laina hnai vaiah pawh a ngaihdam dil kan duh a mahse a zahthlak em mai a han tih kam that pawh hian nei lo a ngaihdam dil hi an tum hauh lo va e an indah lian lar reng mai a chuti ang chu an hun hman dan a ni. Aw tichuan eh ka zawhna pakhat kha ila hre lo mai thei a i lo hre tawh lo mai thei a amah lawmkimah hian inchhirna leh nangmahni hmuh hrehna te khang kha a nei lo ni te pawn khan in sawiin kan hria a khang kha a ni em? Ni e, inthiam lohna hi nei map lo ni ang hian kan hmuh dan chu a ni. Kha mahnia court ah a rawn kal a, chu pawh chuan ah kan unauin dam tha takin lawmkim kan lo ti a, ani chuan min kal pel a, hmai zangthal he haw hian ah enge pawr tak mai hian a rawn ti a, mi hi a hnuai chhiah nghal lar mai a, ah an ding deuh a, an min han thlek khum deuh bak bak mai a, kan lai a na riau mai thin ura keini in. Lo ko kan ni lo va, ah khatiang thil awm zia chu ah an han biak kan tum mai a kan lo ko kha a ni a, ah kan thin ur hmel avang leh kan tawngkam kha thin ur pawh a ni lo va, eh khatiang anga ukil te nena an rawn kal court zo ta pawna han inhmuah chu kan lo ko mai kha a ni a, amaherawh chu min zah lo lutuk a khatiang pawi a khawih hnu pawha. Khatianga a u leh naute za bah miah lova kei tak ngat phei chu ka chhang hnihna hi a pa pawh hian a rual pha loin ka hria, ka hriat suah loh chuan chutiang ang mi an nihna kara mi zana nei miah lo leh tham lo taka hmai zang thal he haw a enge pawr zet mai min han ti kha kan lai a na thar riau mai a, chuvangin chhungkhat laina thenrual tha te ah e hei chutiang khatiang chuan Mahnia court ah kan han inhmu a, kan han ti a, an ti a, e i pungkhawm ve ang u, mi pawi pawi ka a khawih hnuah pawh a chutiang a zah tak a ruang a, pawr zet a mi zingah te a la ti ngam chu i pungkhawm ve ang u e tih kha a lo chhuak a vawiin ah chutiang avang chuan he dinhmun hi kan lo thleng ta a ni. Aw aw a ni tak chu e khai i hnen atangin thu chiang zawk kan han hre thei a, tin hemi chungchangah hian han sawi bel duh pawh I nei thei a, eh sawi bel duh nei chuan khawngaih min sawi sak la. Aw, a lawm awm e. Nia, hei kan hriat angin kan nau thihna chungchangah eh sorkar lam kan police te a tua te mai pawh hi kan tan an tha em em a, eh mi lungngai leh mi mang ang te harsatna tawk te hmala an hmalakna kawngah ah thahnem an ngai a min pui nasa hle a tul tih tur ang. An tih an ko va awm ang chin hi chu chak takin hma min lak sak a, tun dinhmuna a hlima a hlim chhawna kan han pun khawm mai lohna chhan te pawh hi ah Mamit district a mi kha eh helai Aizawl district ah zero in helaiah FIR kan lo theh lut a ah min lo register kha a ni a, khami avang khan Mamit a kal. Mahmita kan case hi a nihna takah chuan kala phai lengah chuti anga kal kual tur a nih avang khan zero a min tihsak avang khan helai hun hi a kual ta a, a hlimchhawn pawha bunkhawmna hi han huaihawt pawh kha a rem lutuk lo va, chumi avang chuan vawiin nia pawh kan sawi tak anga hetiang anga E, pawi a khawihna karah pawh zah lo taka heti anga a la tawng leh a, helaia bel a a awm chhunga zalem taka a awm hi e, kan lungawi lova kan thin a na a, a, chumi avang chuan chhungkhat laina leh hei kan MHCP hruaitute leh a thei thei te leh a, UMA lamah te pawh aniang. Khati ang khan he hun hi kan han hmang a, tin buaina te a chhuah lohna turin ah punkhawm tam lutuk pawh ah tih ai mah chuan a awm nem a hmeichhe lam deuh zawk ih khang kha punkhawm tum ila kan ti a, kan chhungkhat laina mipa ho pawh an thin a ur hle a, khang erawh kha chu vawiin nia a tam thei ang ber kalkhawm turin E, duh viau mai la, buaina a chhuah kan hlau avangin kal lo hram zawk ila a hmeichhia lam hi a awm nem lam hi a rilru dai thei tur zawk a hi tiin mipa lam pawh hi vawiin kan tam lohna chhan pawh hi kan inbeng daih vang zawk a nia. Chutiang chuan vawiinniah hian he hun hi kan rawn hmang a, kan duhna te sorkar pawhin chak takin hma min lakpuiin dikna pawh a chan ngei. Kan beisei, kan ring tlat a ni. Umm a nih chu. E pakhat leh lawk kan chaw leh lawk ang che ka. Khalai vanduaina lo thlen lai khanin Pu Lawmkima te inah a ni ta a tiraw. Tah khan awm ve dang te pawh khan awm ning kan hria a. Kha kha a dik em? Witness te an awm em? Khalai tak kha kan hre chak leh deuh. Awm e. Rammuana te nupa a nupui Zawni chu bite nupa chuan awm a tin. Remliana a ni em aw Rema kan ti mai a a hming pum tak ka lo hre lo a Rema chu chu a awm bawk tichuan kan nau Rokima nen an inleng chu pali an ni. Aw aw e chung atang pawh chuanin thil chiang takin a hriat chho thei tur a ngai ila vawiin helai hmuna in punkhawm hian rah tha tak a chhuah beisei ila inchhungkua vanduaina in tawh chungchangah thinlung takin kan tuarpui cheu tih kha he channel kal tlang hian kan hrilh cheu a ni e. I in vanduaina kan tuarpui tak zet zet cheu ni hun tha min pek avangin ka lawm tak zet zet e. Aw kan lawm e hetiang ang hun nia mi rawn hmanpui thei hi keimahni tak zawka pawh hi kan lawm a inchungah lawmthu kan sawi a ni. Hemi avang hian Zoramah thil tha lo zawk a thlen tawh lohna te pawh hmanrua ah Pathianin a hman ka ring a, tin hemi kal tlang bawk pawh hian sorkar hian chak tak leh dikna tung ding tur hian hma min lak pui ngei pawh kan beisei a, tianga min rawn hman pui hi inchungah pawh kan lawm tak zet a ni. Lawm awm e. Tunah hian ka bulah hian Pi Hmachhuani a awm a, ni hi Ailawng khua MHP President a ni maw ka pi? Umm a ni. Vawiinah hian Ailawng atangin a rawn kal vang vang a. Ka pi, engzat vel nge rawn kal cheu vawiinah hian? Sawmthum chuang chu kan niang. Aw, sawmthum chuang MHP a ni ta. Aw, MHP huaihawtin. Huaihawtin. Tichuan engin nge rawn kal a? Pick up in. Eh, a ni chu. A then bike te, mahni private motor ten maw? Aw, He thihna hi in rilru a tina hle ni maw ni le? Tina tak a ni, aw. Aw, hun rei deuh hlek tawh ni mahse la vawiinah hianin. Aw, a la thar reng. Aw, a la thar reng a nih chu. A nih leh kha vawiinah hian uaime te chutiang lampang chu rawn kal lem chuang lo va. Aw, uaime hming chuan an lo kal lo va, MHP hming leh laina. Aw, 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 a nih chu. E khai thla thulh meuhin rawn kal a ni a, a ni le i tual that thu a nia hriat a kha lawmkim a nia tiraw a ni Ailawng khuaah hian a awmna a rei ve tawh hrim hrim em? Rei ve tawh e, Ailawng a piang a niang chu aw. Aw aw a ni kan hriat danin tunah chuanin Ailawng atangin hnawt chhuah hnawh chhuah te kha a nia. Hnawt chhuak tawh. Aw aw a ni ta a nih chu a ni le hei engtinge vawiinah hianin Ni kum hmasa thil thleng a ni tawh a. Tiraw, vawiina i rawn kal chho leh dan hi a chhungte hnen atangin thil in hria nge enge kha lai te kha kan hre chak deuh hlek a. A chhungte a unau ten min rawn sawm a maw? Aw aw. I an an u thihna hi an unaupa thihna hi a run thlak em a. Aw. Chuvang chuan a min tawiawm thei engem an rawn tia. E thei e kan tia kan lo kal a ni ber mai. Aw. A tirah pawh khan nangni pawh kha in rilru na viau tih kha kan hria. Na viau ve na tak a ni. Aw. A nih chu. Tichuan a nih leh entia hma lak zel nge entin e heti han pumkhawm ringawt hi nge in rilruk dana hei lehkha te thain an keng a tiraw. Au rual te in tum ang em? Au rual a tul chuan kan au rual ang. Aw aw. A nih chu. A nih leh Lawmkema hi i hriat chian zawng te an lo ni ve hrim hrim em? Hriat chian zawng ve tho ve, Ailawng a awm kan nia, naupan lai atangin aw a tleirawl tir atangin i khawvel mi ve tak, sual ve tak a ni mai a. Tichuan tunah tikhuan nupui a nei a. A nupui nen an inthen a, nupui dang a nei leh a, tichuan in hrangin a pa te hnen atangin a awm a, tichuan ih a hei mi duh loh thil te pawh hi a ti ve a ni. E mi duh loh thil aw aw e tunlai enge a A an sawi lo lo ila damdawi zu tih vel a mi ni e a ni tak chu a in a a zuar bawk a aw aw chutiang chi chu nia maw tichuan ih tuna mi teng te pawh hi ni e a khawtlang mipui kan thin a rim a ni tawp mai ni aw a la dam thei lo a ni maw tiraw dam thei lo kum meuh vei mah se aw kum vei mah se tumah hi kan han sawi chuan kan thin a rim thar vek. A thih dan hi mahni thiah a, a tak takah chuan i an ni a tak pawh hi thisen te pawh inzawm la inhnai an ni tho. E e e Lawmkima leh Pu Rokima. Aw. Pu Rokima han ti la. La inhnai tak an ni tho va maw? A nih chu a. Lawmkima pa, Lawmkima pa pa leh Rokima nu Pa hi unau chutiang chuan an la inhnaih a maw? Unau inti thei an nia. Chutiang bawkin Rokima pawn a va tawiawm a, tunah hian zan hnih Zan hnih zan thum vel a va riah pui a maw? E an inah chuan maw? Aw Lawmkima inah chuan chu chu eng emaw min rawn tihpui teh a tia, ka haw phei tawh nge tih pawn a phal lo tlat a maw? Chuan a phal lo, la awm rawh, la awm rawh a tia, chuan a phal lo va, tun hi a thleng ta. Aw a ni leh khulaia te pawh in lo hriat danin ani nangni veng hmun in ni ta khalaia thih khami chhiat tawk han ti ila khami pawi khawihna thlen dan vela kha in hriat dan te khawngaih min la hrilh teh. Aw chu kan hriat dan chu maw i inleng dang kha pahnih te nei tho va chuan i Keini tak phei chuan zingah kan hre chauh a maw? Chuan a farnu ngei te pawh hi an la awm a, kan thenawm a nia. Tunah hian kan MHEP Vice President a nia, a farnu pawh chu maw? Tunah pawh lo kal tho va. Tichuan chu mite chu Reiekah an va in en an va tlan phei a, a kah hian maw? Chuan Reiek damdawi in khan ek hei khilai kan khawih chiah ni lo, Aizawl kalpui rawh u a tia. Chuan Aizawl kalpui turin an rawn tlan phei leh a, amah hian motor a nei a maw? Chuan an rawn tlan phei leh a, an rawn tlan phei kha i a inleng ve tho, a kah laiah a inleng ve tho te inah hian atang hian a farnu chu an han phone a ni. Hei chutiang khatiang a nia Rokiman a inkap palh a an han tia. Khawiah angin awm an tiin chu mite inah chuan kan awm e an tia aw min lo nghak ru kan lo kal ang an tih pawn an nghak hman lo va an tlansawn ta. An ni chu a farnu te chu motor nei ve tho an nia tichuan an hnungah motor in an um ve leh ta. Chu chu ih kan hriat dan a ni mai. Umm tichuan a nih leh inhnial buaina vel te nei ve hrim hrim nge i hria? Nei an sawi lo. Zu an in ho va. Zu in ho kha kap tawp tihna. Aw zu an in ho va tikhan ih a thu kha a kap tawp mai a ni. Umm a nih khawtlang velin a nih leh Silai a kawl tih chu an hre hrim hrim thin em hmain. Hre hrim hrim e, hre hrim hrim e. Falna a nei tihna a ni ang maw tiraw? Nei lo, nei lo. Nei chuang lovin a kawl. E, pistol kha a ni si tiraw, pistol ni em? Engin nge? A kahna tak kha ngawi rawh. Silai siam chawp hi an ti lo maw? E, e, e. A nih chu. Khalai tak kha chu ka lo chiang miah lo a kahna silai tak kha chu maw? A nih tak chu. A nih leh in thiah tur tih te kha a tirah khan thuthang te kha an awm a, kha kha a ni nge ni lo? Thiah te. An thiat maw? Aw thiat vek. E thiat tawh maw? Aw. A nih tak chu. Thiat vek tawh. Tichuan khawtlang atanga hnawh chhuah a ni bawk a tawraw. A ruang pawh zan khat mitchin pawh tawk se he khua hi a lo lut tawh tur a ni lo tih kha khawtlang thu tawk. Aw aw VCYMA, MHEP, MUP te zirlai pawl tih thlengin tunah pawh hian chutiang lehkha te chu kan la kan la tuar e tihna ang a niang chu tichuan kan rawn chhut hrep a maw chu chu kan rawn keng leh thlap. E khai e khaw in lung rual tak pawh i ni tih a hriat khawp mai vawiin ah Ailawng atangin Aizawl ah i rawn kal a chaw pawh in ei hman a mi le zing chaw. Ei hman e ei chu aw chaw ei in kan lo kal. A ni tak chu e khai a ni inkawmna hun tha min pe a i chungah ka lawm tak zet zet a ni e. Kei pawh ka lawm e. Lawm taka tual that tu Lalawm Kima bel order hi. Cancel ni rawh se. Lawm taka tual that tu Lalawm Kima bel order hi. Cancel ni rawh se. Tual that tu Lalawm Kima hi. A phu tawk hremna hmu ngei rawh se. Tual that tu hi. A dam chhung tang rawh se. Tual khat tu hi. A dam chhung tang rawh se. Ral Rokima Ailawng khua hi. Rorelna dik hmu ngei rawh se. Ral Rokima Ailawng khua hi. Rorelna dik hmu ngei rawh se. Tunah hian ka bulah hian Pi Lalkungi a awm a, ni hi Ailawng a awm. Pu Rokima unaunu a farnu a ni. Tichuan a u nge ka pi Pu Rokima hi i nau nge? Pu Rokima hi ka chhang chiah a ni. Aw i chhang chiah e, in chhang bung chiah a ni. Tiraw a ni le i nang Ailawnga awm in nia Ailawnga hmun khatah in awm a veng khatah khaw khatah tiraw khami Rokima kan ti lawk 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 mai nge i khami a thi in hriat dan a thi khan ti a kan tawng sual a min lo ngaidam ula a inkap tih in hriat dan te. Khami zana in bawi sawm chhoh dan te khawngaih min hrilh thei em? Aw hrilh thei e. I khami zan khanin i nilai zan a ni a, August ni 28. Kan inkhawm a, kan inkhawm ban hnu dar sawm bawr velah kan mu a, tichuan kan muhil tawh. Chu chuanin kan pa phone hi a rawn ri a, an la a, hei Pu Rokima a inkap a intipalh a, Reiek ah kan kalpui a, kan lo haw leh tawh a ti a. Tichuan tunah khawiah nge in awm a ti a, Nu Zawni in bulah a tia kawng kawngpui bul kawngpui bul a nia Nu Zawni in chu maw? Tichuan Nu Zawni chu a kah zana Lawmkima in a awm ve chu a nia. Tichuan anih tunah amah eng nge a an kan lo chhuk ang lo awm rawh u kan pa in a ti a, aw hei A muhil bawrh bawrh mai, a mutui khawp mai a rawn ti a. Aw kan lo chhuk ange min lo nghak rawh u a tia kan tho nghal a. Tichuan sana ka en a, dar khat leh minute nga chiah a ni a. Tichuan kan pa chuan an phone leh a, hei kan lo chhuk dawn a a tia. Kan veng kan khaw hnuaiah khuanin lakhuih thei huan kawng bulah a awm a, kan khaw thlang deuhah khan lakhuih thei huan kan thleng tawh a rawn ti leh a, tichuan an lo tlan liam ta daih si a, kan naute ho kan chhungte kan han phone kual a, kan inah an rawn tlan khawm a, um zui a tha e kan ti a, tichuan keimahni motor in pick up in an hnungah an um zui chho. Umm a nih leh dar engzat vel chiah nge chu lawmkemana kah hun awm vel a kha in hriat danah? An sawi kan hriat dan chuanin keini chuan a chiah kha kan va hre lo va maw? Aw aw. Dar riat dar kaw bawr vel in an sawi a. Aw. Reiek damdawi inah te an kalpui phawt tihna ani maw? Aw reiek damdawi inah an va kalpui phawt. Aw chuanin chung chuan in la hre chuang lo tihna? Hre chuang lo aw. A ni, in awmna a inhlat ve hrim hrim em? Aw, inhlat e, keini chu khawhlun khaw chhungah kan awm a, ih kawngpui hi khaw hnuai deuh veng sir deuhah a kal a. Aw, a ni tak chu. E, a ni leh a khawi lai khan nge kah i hriat dan em? A chal dar tak tih ang lai takah hian. E, a inthut hnaih viau a mi le aw, tiraw a hmutu te a hmutu in tinge sawi dan i hria em? A bula awm ve te. A a ina awm ve te khanin a kap lai tak ka hmu lo an ti a, chu chu engmah kan va hre tawh lo va keini chuan maw. Aw, chutiang a chal dar taka inkap chu a intin hnai ve viau ah chuan an ngaih thei ringawt a kan ti a nih chu. A nih tak chu. Tichuan a muhil bawrh bawrh, a mutui khawp mai a tih chu harh chhuak leh miah lovin min boral san zui. Aw, a kah ni atanga Ngaw rawh. Ni hnihna a ni em? August ni 28 ah a kap a, September ni hnih ah a boral. September ni hnih a ni e, a nih chu. E. Kar khat a tling lo a nih chu. A harh chhuak miah loin ICU ah a nih tak chu. E khai kan tuarpui chu a, in unaupa thihna chungchangah vawiin a rawn pungkhawm hle a ni a. A nih leh vawiinah hianin court chhungah te kal an awm tir aw? Umm, awmin ka hria. Umm, a ni tak chu. Sawi duh ve hrim hrim hemi chungchangah hian i nei em? Aw, ka nau Lalrokima hianin a dikna chanvo hi hmu ngei se ka duh a ni. Umm, aw, a ni tak chu. Aw le, inkawmna hun tha min pe chungah ka lawm tak zet zet e. Umm, kei pawh ka lawm e. Tunah hian a chhungah hianin court mek a ni a, thu an ngai chang a, an la awm a, an la nghak a, chutiang chuan hun an la hmang a ni. Thlirtute video kan en atang khanin eh kan ngaihdan te hmuh dan te ah kan hrethiam thei awm e. Vanduaina hi kan chungah tu chungah pawh thleng thei a ni a, tin tihpalh thil te a thleng thei a, chutiangin engkim hi kan ta a ni a pawi thin a mi chungah thleng tura kan ngaih hi kan chungah pawh a lo thleng ve thin a ni tuna vanduaina tawk te chhung te kan tuarpui tak zet zet a ni tih kha ka han sawi tha leh a ni thlir tu zawng zawng te in zavaiin hun hman nuam leh vek ule.